he video kan thlir le tur hi Indonesian lampang side atanga lak chu ania meche pakhat chuan erong bolin thla chu alakwal pa atir chuan video pa ngai ve mai ni chu na langa ma se heti thla lakwal hian an hnung lampanga chuan thil dang lam tak me hi lo la fu in chu thil chuan he meichia hi atillau tak zetani Sedikit dan bakso. So yummy. So kita langsung aja ambil mangkok. Tuti po hret lo sam sei zet mai hi in chung chona step atang hian arun dak chuaka chu chu rang tak chon pilutin avoi ni na tan step a chona rong kal thla a he nu hian va mu in a hlau hle maya a thil record lai po chu a top zui ta ni he thil lo lak fu hi a dum veka wangin eng thil chia nge ni ti hi hret thia mahara mihring dam lai pa ngai chu ni se khatiang khan an dum vek thengem ngai tu na chu ati thui du hle ni kumin marsla sangthi sumni panga khan roslini hian apate chu achan lok maya chumi wang chuan aril ru chuna in kohar tak chuan ama chuan hun chu manga heti lai hian anpa chu mundanga umlai ania anpa nen chuan video call chuan in bia in heti lai hian he thil dang lam zet mai hi arun thleng ta ni Rosalini mulai chu anung lampang atang hian kan hmu ve thei si lo eng thilimuni hian asam chu arun khoya arun kang chho lai hi chiang takin alo lang thei ani voi khat mai po ni lovin voi engama zat mai chu asam chu arun khoya aputea boral ta thla chu ani theingem Rosalini hian hemi chungchang video hi hetiang hian arun siam leya I was laying right here. Just like this. I'm on my side, guys. I'm on my side. My hand is right here. The other hand is under here. That is my cat Pickles. Get out of here. And I'm laying like this. My hands are on the blanket. My other hand right here. And whatever it was, you can see me laying like this. And whatever it was messing with my hair from back here. Asamran pot tu hi mutur chu a chung hop lova amaro chu ngai that chu a har ve du khopang le kan soi dong khan aputia hi khami jang khan a borala chumi boral to thla chuan arun tlo ani thei me ngem le zankhat chu dareite nu pa le anfanu kumthum mi te chu tui takin an muwa hetia tui takan mutlai hian jinglam dar thum vela chuan an home security camera tang chuan security notification hi arun luta living room an camera chu eng thilemuni hian security alarm chu lo ti perin notification hi alo pe chu lo ni in dare chuan notification chu han hongin a uiemo light phe mai mu in bai se lai in he thil dang lam zet mai hi azuk mutane bang phen atang hian tuwe moni eng thile moni hian arun bi lai hi arun lang theya dare soidanin he thil thlen hun lai hian an chung ko chuan bedroom an mut lai nia tu chunge eng thil chunge ni ti hi an chung ko po hian an rebik lovani he thil lo lan na always to pa hian dare te bedroom chu omin chuta chuan an chung ko in tui takin an muwa hetian bedroom hallway thil mak tak mai lo lang ta chu an chung kwa po hi atimang ang hle ni chung ko pakhat hian an zo te an dot em mai chu an chan lok maya chuan zo te boral ta thla chuan an chen nei in chu la chua san tak tak thailo ni in an hria a boral to hnu po chuan
an chen na in le a che vela chuan ala om tlat ni a hriat na chu an neya an bik takin a infiam na hmun thina chuan ala om tlat ni a hriat na chu an neya hemi wang hian security camera chu kamin chuta he thil hi alo record fu ta ni chut laia sak lam chu khoi tu ti hriat tak hian aron chi chiam maya tuta toys box pakhata bol chu ron ti che in zo te thla ni om tak hi ron langin camera ina a record phak lo china chuan apil bo zui ta ni social media lama he thilan han post chu mi ngai dan le rin dan po chu ain ang lo nui maya mi then khat chuan an zo te thla chuan ala chen chil reng ani an rin thu an soi lain mi tam tak chuan a zo te in thla nei lo thu an lo sei ve boka ai enga po chu lo ni se thil mak ve tak chu ani ve reng reng o me kumsang hi somni pali april thla khan polen ram chunga thingtlang hmun pakhata chuan motor pakhat chu chak taka tlanin sumpi forest an ti mai hmuna chuan a che suwala chan chuk tu pol ta chuan chulai hmun chu panin motor accident le a hmun ma ta chu thla tam takan la a an hnuwa an thlala rang te an han en kol chu a hma a an hmu ho si lo thil dang lam tak mai chu an hmu chuak ta ni chirdu hmun phairung kara chuan tu ti po hriat lo mi pakhat hi alo lang theya khati hmuna an om lai khan a tu te ma chuan he thil hi an lo hmumi lo maya khatia thil thlen hun lai khan he pa hi a lo te po ani mai theiani ma seng tin nge thlaka khan alo lan thei ni tang le chumi pia lama helai hmuna chan chuak tu te soidan chuan kha pa din na hmun kha chirtu hmun ni in mina zong ta na vakal mai thei ani lo thu an soi le zel box sia amak na chu ati zual hle ni alan dan hi chuan chan chuak tu te hian he pa hi an hmu thei lo ni in alanga ma se camera chuan alo lang thei loi sia thla lampang thil chu ani ngei mele he kan en le tur video hian info ani tam lo hle meya a thlen na hun po hi hun rei takami to ani ngei mela fia po hi a fia lutuk lova khoi hmuna thil thleng nge entika thil thleng nge ti po hi hriat ani chi lova mi pakhat chu damdoi ina hian admit ni in damdoi in ruma heti mutla hian thil danglam tak mai chu damdoi in security camera chuan alo record fuwa dam lo khuma mupa taksa tang chuan thla lampang ti hriat tak mai thil dum lampang hi aron zam chuaka chung lampanga chuan ron chho zelin lang thei lo china chuan a bo zui ta ni mitam takrin dana chuan he pa thlarau hi a chuk ta ni in an ngaya ma se he pa hi a thienge dam te hi hriat ani chi lava a thi ta ni chuan a thlarawa chuk ta po ani mai thaya alo la thilawani poin adam lai thla eng tinemo a chuak te po ani ve mai theiani Santiago California hmuna khuan hotel pakhat Del Coronado an ti khu a hrang ve na sakhop maya he hotela mi khwal te chuan
thom dang lam tak tak te phun thom eng thil nge soi ti hriat thei si lo te hotel bungrua an mani a lo che te chu an mu fo thina an soi zel dan phei chuan he hotel a hian Kate Morgan an ti chu kumsanga zaria sompua pahni khan hotel room number 3327 a hian a borala chumi thla chu he hotel a hian ala cham bang reng ni ten an soya mutu ni ai soite po mi engmo zat an om to ni Mars thla sangni somni pali khan go santar unaw pahni Josle Crystal te chuan he hotel hi tloin an thil soi thin te chu atak takani am ti chu finfia chun tuma hotel room number 3327 a chuan thlen chun tuma mase receptionist te chuan chu room chu arem lo thu chu lo hrilin a aya room hrang zo kan ti mai maid room a chuan thlen tir chu an tum ta ni an thlen zan chuan eng thil ma chun tong lova atuka in check out an tum lai tak chuan he thil danglam tak mai hi an tong ta ni. It's okay. I can see you. Come to me. Are you a little boy? It's okay. Come here. It's okay. I don't know if my eyes are playing tricks on me, but it looks like it's going like back and forth. See a movie? See a movie? What? It's okay. No, wait. It's Come okay. back. Come back. Where? No, you come back. Go straight. Look straight. Towards me. No. Turn towards me like you were earlier. Put your back. Room pakhat banga hian no pang ni om tak thla hi alo lang theya Crystali chuan chu no pang thla ni om tak chu be in chelo chang lo chuan chu hlim thla chu a oma chutia hlim thla an bek mol lai chuan mi pano pang thla ni om tak hi chumi lama chuan arong kal phei thut maya jo sapo hi a phun sa in a thil record lai po chu a to pha hialani del coronado he Santiago muna hotel hi a hrang tak tak chu ani ngei mele mi pakhat hian ama che chuan ramhnuya hian camping trip nei hin zana chuan hun chu manga zan rei tok taka chuan ramhnuya chuan thom dang lam tak mai hi omin chu thom chu are mei lo le ngala chutia re mei tak lawa chuan a thom hriat na lampang chu en fi a en dik chu tuma a thom hriat na lai vel a vathlena an hoi kual po chuan eng thil ma chu a hmu mai lawa ma se chuta a omna chung lampang a han en chho chu he thil ra pom zet mai hi mu in a thidang lo chawani a umna chung thingkung bukkar tang chuan eng thilemoni mitdara mai pani hian thalatupa hi arun en chuka a tir chuan ramsa lampang ni main a hriata maseu lukzoka han en chena han ti ena han ti danglam chuan ramsa ozong aloni tlatlo mihring lampang ni ngei chuan a hriata mase mihring lo ni ta se khang thom danglam tak tak a hriat kha tu siam chu nge ni tang le thingkung le ra po mor taka niya thalatupa hian mihring om theina chi ani lo ati boxia eng thil chunga ni tang le ramhnoi pilrila le ngal chupo zan lai re to taka thil thleng ani nen atong tupa tan hi chuan han lo chi ani lo hrim ani zankhat chu thlile ro hi a thoka heti lai hian peche pakhat chu ama che in ina hian a uma anin chu mun pakhata chuan thom danglam tak mai hi a hria a arin dan chuan thingzar tele tukver net lo wanga thom ron omni chu na ngaya ma se chu thom chu thom pa ngai lo ang do riau chu na hria a in ti hui luin a thom hriat na lampang in hnuai holoi lampang chu a pan phei ta ni
bang pen atang hian mel rap zet mai tuai moni eng thil moni hi arun dak zok maya a mel han en thuak po hian thil pa ngai ni lo ti a chianga arap ngal hli mai ani mi hringa ni chu arin chi lova eng thil tak chu neng mo thala to po hian a hlau bok aniang a video record lai po hi a top zui ta ni alan chung hi rei lo hle ma se thala tu hlo na hi a thlen man viau maya thla han lak zom le ngam na chi po ani to lo hrim ani me che pakat chu a khuma hian tui takin amua hetia tui taka mutla hian thil danglam tak mai chu alo thlenga heta thil thleng hi an home security camera chuan chiang takin alo record fuwa chuta thil thleng chu in en teang kumamu mai chia hi mu thei si lo eng thile mani chuan a khuma tang chuan nuk thla in room le lama chuan a nuk luta he thil hi thil thleng tak te ani ngai ni chuan a rap omin a hlo hle ni chuti rualin mitam tak chuan siam chop mai ani te chu an lo ring ve dawa khatiang ma thla chet na nakha a thein an ring lovani ma se chuti rualin mitam tak chuan paranormal activity thil thleng tak ni in an ngai ve bukani